Almas by thur domestic boss. Almas alman ti bok hi Mongolian chongania. Weltman ti nani. Man lairam sachikhat ei pang tak nia soenia. Ataka mulhai thai silawania. Central Asia, Caucasus le Pamir Mountains te Southern Mongolia, Altai Mountains te so an muthina munania. Heram sa hi sa Islam chuan a mel riat haulo thunga. Khatiang ramsa kha scientist chuan a an ringlo hrim bokani. Almas chu mishing anga tung chawa kalania. Fit nga changa fit rukle chan vela sang ni in a mutu te chuan an soi thina. Ataksa chuan mulbuang thur a trau khat maya. Mishing pianji angle melpo ni ma se mitko pong narngul niam le khabe toite ninan soi ber thina. Cryptozoologist rin dana chuan witness tena almas mel an soidan le mishing te thla tu Neanderthal so mel mangkha ainang le ni ome mithen kha chuan almas chu thon tho mai ni lovin ataka nge ani theya antiboka tin akeniak mo tho report te po omin mitam takin an soi cham chi thina ni man lai thon tho nga soi po thina almas an mo thina chevela tual chung mi te thon thua po kumzate liam ta dai to almas an mo thole almas le mishing te anin tlo po to dan te auma makem emai chu Tibetan medicinal buka chuan milemin ziak oma chung milem te chu almas tina in ziak tlat maya British anthropologist Myra Sekli chuan khale khabua khan aram sale ram nung lem sang te la oma ma se medieval European book sang po khatiang chi milem alma sangkha aum ve tlat lo ni na soya kumzabi som pangana chawa khan almas mo tho report alo tam to hle maya tin kumsang khazali somhnia po khan Hans Skiltenberg chuan Mongolia Ramhnuaiah ama ngeina almas mo tho alo record to bokani chubaka chuan Skiltenberg chuan European misinga Zawalski horse muhma sabertuina amudan po kha alo record to boka nopang doctor pediatrician pakhat Ivan Ivlov chuan Mongolian nopang damlo enkol mek te thilzo chiana hun interview hanei puya chuta nopang ho soidana chuan almas chu anlo mu ve to deuh fur hloma ma se Mongol nopang ho chuan almas no te ho nina anin hlaulo ton tho an soi theu boka chu mai baka Ivlov driver point amu ve to tho soi bok well two men an ti mai a ming chu zana tinan phuasaka zana chu tlangrama coffee and real tak khina nin an soi thina chu mun chu sukhumi Abkhazia Caucasus atanga mel somnga vela hla omania tin zana chu hmeichhe ania almas ninge in an ringbok ma se finfiana tanga landani ro chuan zana kha almas nilovin mishing zok nin alang vele tlat thonga chutia hrachiang theilowa anrin soide ubak nuin kumsang khazira chamnga khan tlanga chuan an hanman thei ta maya atira chuan ama man tu te chu angorna sa thin hle maya ma se karwa angam thuaya an chhorjang ka le ta phian mai ni thuthang vela chuan zana le an khuwa pa pakhat etki gena ba chu an muduna fa po an nei nualani an fa te zinga tamjok chu an no sen line an thia aladam chhun palite chu etgi chuan an khuwa chung ko dang ho en kol tir ta an lo seilina nupui pasal nein fa te po an nei vele ta hloma wanduai thak dubin zana kha kumsang khazira somkua aboral vele ta ni kumsang ni som pathuma channel 4 documentary Bigfoot Files Khan University of Oxford professor Brian Sykes Khan zana DNA kha 100% chu sub-Saharan African ania chutachang chuan Ottoman Empire Khan sala manin Abkhazia an ruaita nina langa ma se Sykes saril ru ti boile tlattu chu zana Khan Africa chu kumsang te liamta dai to Khan alo chua san zokem niang ti hi nia achan chu afapa khoitaluru kha adang lambi khle wanga nia kumsang ni sompanga Khan Professor Sykes chuan report an nei thara a report a chuan zanai thakal zel ta jingami paruk
zanai tha kalzel ta jingami paruk chil DNA test le khuita ha azir chianna tela chuta changalang ta chu zana kha 100% in African alo nirenga mase Africa rama engnam bernge ni tero asoi thei chuang tabik lowa Ottoman slave tlan bo ni ngai nai ro nol hanitani an han chui dan ngai toin almas nian rin thin ho po chu almas tak tak hominid cryptozoological species ni lovin mishing tho an ni mel ta ni mishing bodan mak deuh te bai tuai te aral te the fourth word tree heng Hmeichhe pathum te bodan hi adang dai khop mai December ni somni pathum sangkhazakwa somsari pali khan kumsom pasare upa Mary Rachel kumsom pali upa le Lisa Rin Wilson le kumkwa upa Julie Ann Mosley the fourth word tree tia hriate chu Christmas bazaar torin Seminary South Shopping Center Fort Worth Texas a an kala hetan bazaar hi chin hriat lawin an bo zui ta dei mai ni hemi zandar vela hian an kar chu in kal thathlapin mall parking lot a monia an motora chuan an let le nge ni ti rin theina turin an Christmas present leite chu motor chunga mu ania mase an chunga chuan enge thleng tang le atuka chuan arei chali chungte chuan arei chali ji ani om tak le khathon an dong tatlat mai le chu le kha an han ennak chuan hostona an kal thu le kar khatnua an let le tur thu alawin ziaka nimasela kar khata liam nu po an le tak lo wang chuan chu le kha chu rei chele jian ni em ti achung te tan chuan rin chu a har sa to khop mai hunte liam zela police te chuan mita mutu ne in chhal te chu thuan zot kuala pakhat chuan Hmeichhe ho chu mipa tu ti hriat lo ten ti luina hmanga kar chunga an nam lut lai hmu ni na in soya pakhat vele thungero chuan chumi zandar som pakhat le achan ve vela mall security pa kara an chuanga hmu tho chu a soi ve thunga mase heng an thu soi te hi engma fin fiana na man tlak ani talowa tun thleng hian heng Hmeichhe pathum te bodan hi chui chua alani lawani The Leon Sisters heng Hmeichhe naupang unau pahnih kumsom pahnia upa Seila le anaw kumsoma upa Catherine te hi March ni somthum sangkhazakwa somsari panga khan Hueton Plaza Shopping Center Hueton Maryland an kala hemizan hian an hotak no wangin an nu le pa mang ang chuan thunai tu lamte hnena an thlen ta Hueton History of Police Investigation lian ber anita hialani nisom nuwa chuan Leon chung ko te chuan mi tu ti hriat lo hnena tangin phone call an donga an fanu te tlan nan dollar sing khat an ron dil mo mai le tlan na sum hi adana hmun tura aron soya da ni ma se ala turin tuma aron lan lawani The Leon Sister te bona an rin hnel lian ber mai chu molami tu ti hriat lo Hmeichhe naupangte lo betu microphone le tape recorder keng nin an soya kar hni hnuah chuan mita hmutu nia in soi chuan Seila le Catherine te unau chu moda lo betu pa ni nge ya a hriat chuan naupang te chu kara thlaphan hmel taka a phur hlai hmu ni na in soi ve boka tun thlengin hepa hmu nia an soi hi ama hriat theina tur omanga an soi le a hmel hmang om ni an soi te chu chui chuanan arin tlak ta chuang lowani The Springfield Tree The Springfield Tree tia hriate chu Cyril Levitt kumsomli pasari le afanu Susan Streeter kumsom pakwa le Susan ni thiannu Stacy McCall kumsom pariat te hania kumsang khazakwa somkwa pahnih June ni sari khan Cyril chen in Springfield Missouri a chuan chumi zanjan lai a chuan an zawa in an khuang cherbo ta diak mai ni an lir thele an bungrua te chu ala om veka TV lo la in on boka anin bena hnu ma omarin thei om chhun chu an varanda light ke chi chu nia he kheisa hian nu chui zui turawang le maya thu hre tu te chuan chumi tlaya Serili ninge yarin Hmeichhe thlaphan hmel takina ven akhal an hmuwa ven chung lang theilo lai tanga mipa tu ti hriat lovana thila thlak engma tilo tura hril chu alo hrevek bokani
ruk thila wanga zel bang po hoi tam lo zu to Robert Craig Cox chuan hein ruk bo na mo phur tu ni thu le an ruang po mu ni lo thu a soya heti lai hian grass noi phunga ni ti thuleng wa ka om nuk bok heti lai hian tual tha wanga lungin tang to Gerald Carnahan chu rinal thil thua chui zui hani ve boka ma se hemi pahni te hne na tang hian engma fin fiana mu ani talowa ti chuan heng the Springfield tree tia hriat te chu an bo hlen ta mak mai ni the Indiana Dunes women heng nula pathum Annie Miller kumsong ni pakhat Patricia Block kumsong pakwale Rini Bral kumsong pakwa te chu July ni sangkha zakwa samruk paruk khan Indiana Dunes State Park a intilim tur nan chuaka maktak main chung mi te chu an bo ta mak mai ni an bung ro te chu tuipui kama an hnu chia nu patwa khate chuan chung Hmeichhe pathum te chu tuya chenga mi pa tu ti hriat lo ni na anin biak hnuin longwara an chuan ve thuan soya ma se chung Hmeichhe te mo chu mi pa le longpo chu mu zui han ni ngai ta reng reng lo wa na chui tu ten chung Hmeichhe ho background an han chui chian chuan mi lari chona bo lai hian thathum mi nawa pai ni ti an hre chuaka Patricia Blocki arai ve tho ni nan ring boka an rin dana chuan khalong nei tu pa kha Ralph Largo Jr. ni nan ringa Ralph ate chung kwa hi dan phalawa nau ti tlak sak thin tu han niya heng Hmeichhe ho hian tricolor stable sa sakoran da thewa he mun hi sila jen misual unau tor tak tak te enkol hania an bona hian anin rol ve thei tho bokani ma se heng an chui zui po hian engma fin fiana han muta chuang lawa chui chua turom lovin an bo hlen tangot mai ni the Jamison family Bobby Jamison anupui Celine le anfanu kumruka upa Madison te chu October ni riat sang ni pakwa khan Oklahoma thingtlang kong diaklai tang chanan bo ta mak maya Jamison chung ko te hi aram lei tura kalan niya an pickup truck chu kal that thlapin an hnu chia anui ril drama wanga thi trep to po om boka khuwa bodvia ve ti lo chuan an jacket te chu motora chuan hnu chia aveka amak le zual na em chu an motor seat noya inlep chunga chuan dollar sing thum sang ni om chu an mu chuaka an thenom khobeng te chuan Jamison chung kwa chuan sunglama harasatna han tok ni nan in soya an bo ma chi akara hian an mi zia te chu amakina dangta ema Bobby le Serin te chuan anina chuan thlashanga om ni nan soibok heng Jamison chung ko te bo chung changa hian han chui zui tur engma om lo wangin an chung ko in muntang an kalbo ta diak nge inti hlum torin an kalbo ti hriat thei an ni talawani the MC Stay family an pa ber hi Joseph ni nan pui hi Samari hania apapa pahni te hi kumniau pa Gianni le Joseph Jr. kumthuma upa te hania hemi te chung ko hi February ni li sang ni som khan an chen na in Fallbrook California tanga an chung ko motora an chen na in an chua san lai chu an CCTV na la fuwa hemi te chung ko bodan hi tun nai te wa mi bo te zinga chuan bodan mak sak ber ani hial ome February ni riat khan an motor chu Mexican border atanga hla lo te a hmunia thunai tu lam te chuan security camera lam te check-in an han en chian chuan MC State chung ko ni om taka ngai thei te chuan ramri an kan lai lo la fuwa ma se an video hi a fi lo ema wangin an ninge MT fin fia thei ani ta chuang lo wani kom thumaran hnuwa po engma hria tura om tak lowa chuan thunei tu ta chuan an mani du thu nge kalbo wa an ngai ta ma se an bank account na dollar nuai khat an nei chu an khoi che ta reng lowa then khat ngai dana chuan an in an chua san atanga nili chung khan khoyang en kalang security camera ina ana hu te kha an mani nge lo ni ta se khoilamang en kalta kang le ngai dan sang om ma se heng mi te chung ko te hi an bo dan hi an fin fia thei ta chuang lo wani the crew of Sarajo kumsang kha zakwa somsari pakwa February ni som pakwa khan mi panga Benjamin Kamala Ralph Malaya Kini Scott Norman Patrick Worsmarle Peter Han chat ta chuan
kuai khai zin turin an long te sarajo tia hming an bua chuan Hawaii thliarkar Maui chu an chua sana long le chunga chuang te zong chu thlipuin ala bo ta veka heng mi te hi tuipuyan pilta ngain an han zong ngiala ma se an long tak ngial po hmuni talovani heng mi te bodan mak le zual chu kumsang hazako songret pariat khan an long sarajo them chu thliarkar mel sang nirla hmunia he thliarkar a hian thlan thuk lo te chin chia lo chu mu chu ani boka he thlan ruang hi Scott Murmana ruang ani ngei ti fin fiania ma se a thian pali te chu mu ani talo thung an hnu po chu chhui zui tura ya om talowa zonam theita chu Scott Murmana chu a thian te phum ni ta se ni talo se tu phum nge ni ta ang amak le zon na em chu he thliarkar hi sarajo bo tanga hun rei tak chung chu da palo ni towa sarajo le thlan po chu mu ani lowani ti chuan heng mi pali te bodan le Scott Murmana thi dan hi hria chu ani talowani Lauria Bible le Ashley Freeman December ni somthum sangkha zakwa somkho pakwa khan Lauria Bible chuan Oklahoma a thian thaber mai Ashley Freeman te na chona riaka hemizan hian Freeman chung ko trailer hi halania Ashley nu ke thi chu ka hluma mu ani boka nima sela Hmeichhe pahni le Ashley pa deni chu an botani atu ka tual thana huna chui chiang thura Lauria te chung kon vakal chuan deni ruang chu an va mu chuak vele ta deni po hi ka hlum tho niin thu nei tu te lam chuan an lo mu mai nge nianga an lo bada le ti chu zona om thei tak le thilmak takania he tual thana hian thu thanga tam hle maya then khan ngai dana chuan he mi te pahni hian an thadanga an tlan bo ta ngai te hanoma then khatero chuan deni hi rui lo man ba wanga tual chung mi te tang rualin an thatangai te po anom boka serial killer Tommy Lee Sells le Jeremy Jones te chuan heng Hmeichhe pahni te hi orubawa an chung te chu thatta ninan in soya Jones aphe hi chuan thil lai chuna khura Lauria le Ashley te ruang chu phum nina soi nge nge ma se engma mu chu ani chuang lawa heng rin dan le ngai dan sang kara hian Lauria le Ashley te bodan hi chui chua thei ani ta chuang lawani